Pathian ti thiang lim chari ni lam ngai thlang o Leviticus bung som na tangin nadaba le abi huwa thil swal ti tin arona fapa nadaba le abi huwa ti chuan an mei lak na chu an la ve ve a chuta chuan meiling an da a rimtui an phula lelpa ma a athupek lovin mei man lo chi an hlana chuti chuan lelpa ma atangin mei lo chuaka an ni chu akang hluma lelpa ma a chuan an thita a chuti chuan mosian arona hne na miron hnai tu a te miron hnai tu a te chuan thiang hlimin kalanga mipui zong zong ma a chuan chawi mawiin ka omang tia lalpan a sawi kha hei hi ani ati a tin arona chu a ngawi renga tichuan mosia chuan arona pami uziela fapa masaela le elzafana te chu akova an hnena lo hnai ula in unau te hi mun thiang hlimata dai pawna zawn chhuak ro u atia chuti chuan an lo hnaya an pui thiam kawr ha chungin dai pawna an zawn chhuaka mosia sawi ang chuan tin mosian arona hnena le a fapa Eliazar le Ithamara te hnena chuan in sam thla su ula in puan te potler hek su u chuti lo chuan in thi anga mi zong zong chunga lalpa a thin urang in unau Israel a chung ko pumpuin mei lalpa hal chu sun jok ro se tin in biak na puan in kongka ta chu in chuak tur ani lo chuti lo chuan in thi ang lalpa hriak thi mi chu in chunga a om si a ati a ti chuan mosia thu ang chuan an ti ta a pui thiam ho thil hlan dan tur ti bia a nang emo ifapa ti emo point in biak na puan in chunga in kalain wain le zu re reng in su chuti lo chuan in thi ang chu in thla te zel thlenga kum kho dan tur ani anga chu athiang hlim le athiang hlim lo le athiang lo in thleina tur le in thlei theina tur le lalpan mosia hmanga an hnena a sawi thupek zong zong te chu Israel thla te in zirtir theihnan ani ang ti in tin mosian arona hnena le a fapa ladam Eliazar le Ithamar te hnena chuan lalpa ta na mei thil hlanami changphut thil hlan lak bang te chu la ula mai chambula dodim tel lovin ei ro thil thiang hlim ani si a lalpa ta na meya thil hlana ipual le ifapa te pual ani awangin mun thiang hlima in ei tur ani chutiangin thupek chu kani e chutianga thupek chu kani e a ir then le a bob ding lam then chu mun faya in ei tur ani dang le ifapa te le ifanu te ho nen Israel a thla te remna thil hlan in thoina ipuanin le ifapa te puala ruat ani si a bob then le ir then chu lalpa ma a then thil hlana then turin mea thil hlan thau nen an ron keng tur ani a chu nang le ifapa te nen kum khua a in pual tur ani ang lalpa thupek ang khan ati a tin mosia chuan sual thoina kel chu ngun takin a zonga tin ngai te an lo hal to reng nga ti chuan arona fapa ladam Eliazar le Ithamar te chunga chuan a thin ura enga tinge sual thoina chu hun thiang hlima in ei lo thil thiang hlim mipui ho kholo na phur tura lalpa ma remna siam sak na tura apek chu ani si a ngai te u athisin chu mun thiang hlima in la lut leine thu ka pek ang khan mun thiang hlima chuan in ei nge tur ani a sin ti in tin arona chuan mosia hnena ngai te voina hian lalpa ma an sual thoina le an haral thil hlan chu an hlan ani a hetiang thil hi
kachunga alo om tamai si a voina chuan sual thoina chu alno voina hian sual thoina chu lo eta ila lalpa ngaya thil om ani lalpa ngaya thil om alo ni don mo ati a tin mosian chu a hriatin alung oita a bung som le pakhatna tin lalpan mosia le arona abia a Israel a thate chu bia ula leichunga sa zong zong zinga nungcha in ei tur te chu heng te hiani sa zinga atin kak chuak chothial non chi to phot chu in ei theanga ama ero chu chothial non chi amo tin kak chuak emo zinga mi heng te hi chu in ei tur ani lo sanghong sei cho chu thial non ma sila atin akak lo awangin in tana bol lo ani tin sa zupui cho chu thial non na a atin akak lo awangin in tan bol lo ani tin zupui cho chu a thial non na atin akak lo awangin in tan bol lo ani tin vok atin chu akak chuak na a cho a thial non lo awangin in tan bol lo ani asa in ei tur ani lova arwang po in khoi tur ani lo in tan a bol lo ani tuya cheng song song a hian tuya cheng song song a heng te hi in ei thiang tuifin riat le lui le tuya om pangpar le phulhip nei to pho chu in ei thiang tuya cheng song song te le tuya nungcha om song song zinga tuifin riat a mi te lui mi te pangpar le phulhip nei lo apiang te chu in tana thil ten omani in tan thil ten omani ang an sa in ei tur ani lova an ruang te chu thil ten oma in nei tur ani tuya mi le pangpar le phulhip nei lo to phot chu in tan thil ten omani tin savazinga mi chu heng hi thil ten oma in nei tur ani ei lo tur ani thil ten om an ni mu puite lungdup te mu arla te mu te te ngoi hup chi reng te chou ak chi reng te savasang te vabak te tuifin riat sava te mu chi reng te shangkir te luidung mu te chingpirinu te chimbuk sial kinei te tuivalong te mulukol te kanglai te dil sava chi hrang te chuang tuar te le bak te thanei kepalia kalchi zong zong chu in tan thil ten omani ama ero chu thanei kepalia kalchi po leichunga perne na leichunga kalchi po ama ero chu thanei kepalia kalchi po leichunga per nana an ketrang chunglama bob nei zong zong zinga mi heng te hi in ei theang heng te po hi in ei theang khaw khwap chi reng te khaw ek thing tial chi reng te perpong chi reng le khaw chi reng te ama ero chu thanei kepalin nei akalakal chi zong zong chu in tan thil ten om ani vekang tin heng awang ti hian bolhlo in lo kayang tu po heng sarwang khoi apiang chu tlai lam thlengin an bolhlo anga tin tu po heng ruang la tu apiang te hian an puan te an sutur ani a tlai lam thlengin an bolhlo ang ran atin kak ka tin kak chuak lo cho po thial non lo chi zong zong chu in tan thil bolhlo ani anga tu po chung khoi apiang chu an bolhlo ang tin fulia fa zong zong zinga kebora kalapiang te chu in tan thil bolhlo ani a an ruang khoi apiang chu tlai lam thlengin an bolhlo ang tin an ruang la tu apiang chuan an puan tian sutur ani a tlai lam thlengin an bolhlo ang in tan thil bolhlo ani tin leya
a bua bok vak zi tin leya a bua bok vak chi zinga intana thil bawlhhlawh chu heng te hi ani bui te chai chim te tangkeu chi reng reng te choket te tangkong te lai tel te kol chor te lai king te heng te hi a bua bok vak chi zong zong zinga intana thil bawlhhlawh te chu an ni tupui in heng thinu te hi an khawih chuan tlai lam thlengin an bawlhhlawh ang tin an thia eng pawh an delh chu a bawlhhlawh zelang hmanrua tawh phawt chu thing bungbel emaw puan emaw savun emaw sayip emaw pawh ni sila tuiah chiah tur ani tin tlai lam thlengin a bawlhhlawh ang chumi zual chuan a thianghlim tawh ang tin an thia eng pawh an delh chuan a bawlhhlawh zelang hmanraw hman tawh pawh chu thing bungbel emaw puan emaw savun emaw sayip emaw pawh ni sila tuiah chiah tur ani tin tlai lam thlengin a bawlhhlawh ang chumi zual chuan a thianghlim tawh ang lum bela enga pawh a tlakna a piang chu in ti ke zel tur ani a chhunga awm zawng zawng chu a bawlhhlawh ani chumi bela eimi awm zawng zawng pawh chumia tuiah chiah tawh reng reng chu thil bawlhhlawh ani ang tin in mi in theih chi zawng zawng pawh chumi bela mi reng reng chu thil bawlhhlawh ani ang tin thil eng pawh an ruang a eng lai pawh in a delh tawh pawh chu thil bawlhhlawh ani zelang chhang urna emaw ur lumna bel emaw pawh tih ke vek tur ani a bawlhhlawh tawh a intan thil bawlhhlawh ani tawh ang amaerawh chu tuikhur emaw tuizem emaw tuitling khawm emaw chu a bawlhhlawh lawanga an ruang khawih a piang erawh chu a bawlhhlawh ang tin chi chin tur reng reng chu an ruang a eng lai pawh in a lo delh ta ang sila a bawlhhlawh lova amaerawh chu tuiah chiah hnu chu an ruang a eng lai pawh delh sila intan thil bawlhhlawh ani ran in ei theih chi reng reng pawh eng pawh thi sila a ruang khawih a piang chu tlai lam thlengin a bawlhhlawh ang a sai a piang chuan a puan te a su tur ani a tlai lam thlengin a bawlhhlawh ang a ruang latu pawhin a puan te a su tur ani a tlai lam thlengin a bawlhhlawh ang tin ran nung leichunga a bua bok vak chi zawng zawng chu thil ten awm an ni a eitur an ni lo a tleng chi leh ke palia kal chi emaw ke tam tak nei chi emaw leichunga a bua bok vak chi reng reng chu in eitur ani lowa thil ten awm an ni si a bua bok vak chi reng reng a bua bok vak chi reng reng in a bua bok vak chi reng reng in in ti ten awm tur ani lova in bawlhhlawh phahna turin chuan in ti bawlhhlawh tur ani lo ke hi lelpa in pathian kani si a chu wangin in ti thianghlim ula thianghlimin awm ro u ke ka thianghlim si a leichunga cheng a va a vak a eng ang chi ma in ti bawlhhlawh su u in pathian ni tura ai gupta ramata hruai chu tu cheu lelpa chu kani si a ke ka thianghlim si a chu wangin nangni pawh in thianghlim tur ani hei hi sa leh sava te leh nungcha tuiah cheng chitin reng leh leya bua bok vak chitin reng te chung chang thu a dan tur chu ani thianghlim leh thianghlim lo thleina tur leh nungcha ei theih mi leh nungcha ei theih lo mi thleina turin ti ro u ti in ti zawng kha ni ri leh se a thu thianghlim kan tih rik te
pathianin kan zawain malmin som sak le theuh rawh se